ole thir tu te in zawa in chi bai kala buk le effect chewa hei veina chuan cake box awlsam te a extend dan tur kalo hrel don chewa cake siam mi ho tan khan kan cake te kha kan box sang te hi man te hi lo to ve le thin wang hianin engtin nge cake box hi awlsam te akan extend theiang ti kha lo hril don cheu ni heng ho hi hei ta hian paper ka in chopa a paper te ka ti sarang thiang rim chuan hei hi balloon fapa ne kan don langa bai te bai in chu sir hritlang a school kal lawa kan night off a na te ka thok ve thiang chu ti nak line pon lampang na strawberry te ki ti fai ka du lut tuk to a mase ka fapa dam lo le timel la hritlang le tleta school kal lawin ina kan omangai le dona in chunga ka ti thei tok na omjong ka ti thei tok hi vo in chu ka ron hlui le don chu ni chu chuan hei step dara nga ya balloon ban ton ang chi kha balloon charna ang khan ya cha hi ni ta ni ka cake hi inchi riat ta sang ani ta ni chuan hei bakche ka mamo bok ta a chuan hei hi cake box ni ta cake box te hi to tham ve ni chu masengin ke chu kala siam chi alawa cake box hi chu siam chu har chuang lawa ma sengin e aman ruate kha lei khol le vek thonga iwa khan ka ngai to lem lawa ma ni in siam lo ready made hi ka lei me thina chuan heng ka cake box te hi alo niam deu ni ka cake da lu tur hi tle min alo sang deu si a ka extend don chu ka extend dan kha kron hril don chewa hei ti hian kan han as phwa khom ta a cake kan thei tur khan lo phwa khom te phota chang deuhin in endon nya a chuan hei ka lo ti le ta ni ti hian ka lawa oi ka par le me a ka box a par box ya ka kor ka par box ya kan bu par ve mo le va in chu hei ti hian ka lo cake kha ti khan a box ni tur han ka lo phwa khom ta a chuan ta hianin cake hi ka lo thun don ni mu them o or kan adjust lok ni a ti khan a chiang de wang a chuan ti hian ka han siam ta a hei hi ka lo da lut photang mo hei hi ka lo da lut anga chuan ti hian ka lo da ta ni chuan du ang khanin hetia han chin don khan a in sik don awang khanin ti hian awlsam deuh hian ka extend me thina keima hian phwa chop hian mo ka ti thin dan ka lo hril don che uni chu vo in chu cake siam lam tan in lo tangkai pui ve thei ta ka ti in cake box asang hi chu lo to ve le hlek thin sia expenditure nyam thei si a cake kan cake bang sang deuh te kan siamang a box te kha ti kha ka lo hril don che uni chu a ti khan ka lo da ta ni hei hi ka chin pui thlap chuan helai mi kha a che don si a kha wang khan ti hian ka han ti don ni chu mo hemi ka du china khanin ta china khan step darin ka chil mai don ni chu mo ti hian a chelo tok che che khan mo chuan ti hian ka lo chil ta a mo chuan he lo kau ta ho mai si ni chu a fresh lo ka tia khatiang khamo chuwang chuanin ka siam ka extend thin ni chu ka cake box kha extend han ti am zia chu ka ti ka khu thin ni chu mo chuan hei paper hi dang lampong ai lo polythene khamo hei hi dal timela kg khat pek na ang chi khan ya ti hian ka han tianga ti hian ka han phel ta ni chuan kha hei ti hian ka lo char don ta ni mo chuan ka char na tur heng ro kan ti son lok nge ka char na tura khan hei hemi ban ton hi ni le ta a ban ton a hianin hetan hian ka belanga ti hian hei hemi mi khamo hei ka hmang tang kai le tu ka ti kha wedding cake ka siam pon ka sei to kha tang kai em a he ban ton te hi awlsam si a chuan ti hian
cái tì cay rual với cái tầm deuh bel phei po ngay là wa a in man phato ka bel phei thla thla khani nei ta ni ti khan ka bel phei da thla thla a chuan ti hian ka khu don ta ni chu chuan khalai ban ton khan alo mananga alo man het ta ni mo ti khan ta khan chunga khan alo man bawk a chuan helai kha alo cover vek don ta ni cake te kha an ron lamanga pona te khan choi chuak nga bolhlo te kha lukan hlau thin si a khawang khan ti hian ka siam thin ni chu khami tips nei me ho deuh anga lang kha in lo tangkai pui ve ta ka ti in ka cake box extend dan thin kalo hrilh cheu ni chu ti khan ban khan ka char le anga he ti khan char mai don ni mo chuan ti hian cake kha fresh takin in cake order tu ti khan an lam to mai don ni chu mo ti khan che thiam em chan chu hi kan nam chuan a che don si a chuan vo in chu ka night off rem chang la in cake pahnih lai an siam ve le a mi ti han min du sak thina ka cake siam te tui an lo ti a mi hi an order ve le thina regular customer ho te hi chu buai chung po hianin baka ka fapa lo fel ve le deuh to nen tun lai ka night off te kan mang tangkai le a hun thol hi thian zara kan dama kan thri se hi chuan in siam vak lo hi ka du thina ka ti to kha ka taimak wang po ni chang lawa keima a pathianin talena da te hi kan pei pun lo chuan ti han oma a tham ral rungot thin chuwang chuanin kan thei ang te in chung khur tan lo tangkai bok si mani in chung khur thwa san ngai lawa lo ti thei bok si hi chu kan ti ve le lop thina bo in po hi order che pahnih te kan la ve le a min du sak thin tu te chunga po lom thu ka soya ka channel te min lo ngai hlut saka min lo thir saka ange min lo share sak thin tu te zong he na lom thu ka soi thar le a min lo komena pulo tak fak na o te ka han dong te hi ma po min ti phura bo in po hi cake box extend dan te cake siam thin ho tan karon hrilh le chewa cake te hi asiam thiam lo tan chuan harsa ma sengin asiam thang tan chuan hote anga lang kha na ti thang lo tan chuan thil harsa deuh me hi ni ve a chu buina po cake box a box bang sang man tamas le tuk ngai thin lawin te ma ni asum kam seng lawa siam ve dan ti mela extend dan te kalo hrilh ve le chewa kan thil siam te hi athiang limin a fresh tur na kan phak ang to ka hian cake ka siam te hianin lo pang te hi ka bula han in hlei ka phal lawa cake baking room hi hran ka nei lo wang hian helai ve han ka urum mai thin wang hian lo pang nga kan ni ta ka bulan lo in hlei than ka hau ve le dor thina tiang khan kan thil ti te kan thei angin ulukila mi ten rin tla ka min ngai anga chuan kan thil kan sum don te po kha alo kal chuang zel me don hi alo ni a hi po hi he kan nam pil chuan a che don si a chuwang chuanin ka extend lek do ani chu chuwang chuan kan ti lek ani hi po hi nim pil thei lo chia lo ni le ta hi po hi ti khan ete na kaw aya khan kan char le anga hi hian hi cheng sang khat man ve tur ni a tang puin cheese pound hi chutlem hian kan ti te ve dewa cheese pound cake hi chuan red velvet te kan han ti to ve le ka zani khat ti han apa ngai ai hian a recipe hi lo hau tak ve le deuh thina mo ti khan te kan khu ve le don ni chu ti han mo chuan ka fapa te kha changwal te kha hima duat te kha mel tha lom tra be te kha mel tha mesin ema naw te kha chu khoi so be te yan
bụi tê hiền cái cake siam tê hi bụi tê hi mình chắc đó mà tụi nó trăng hiền đầu làm về mà bụi tê khá đầu làm mà làm thèm cái chị mẹ thì khán thì mấy là balloon char na ban ton in nei kher lo ni point he hetiang plaster ang po khanin a char the tho ti kha lo sei le a khale boite kadrat te khale boite to chuan he ti hian in char mai don ni chumo ban ton ang te point na siam thia kha kha chu ai din nei thiam dan tur ang khan lo shil top cheu a chuan ban ton in nei kher lo pon hetiang plaster ba ngài po khăn achar thei tho ti kha in lo sianga yang khan nip to me ni chu chuan cake te kha lo fil fai jok the ni turin yang khan in lo ti ve thin don una thì bởi tiền mà bởi tiền đâu thì về chuan hay vậy chứ cake bật nhị cái thon xoạc đó nhị chứ tàu tuam dầu ta cái channel te mình lâu thiệt sắc chuyên tu te giống sung sung ạ thay làm thôi cái sấy lẽ hay tu nạp po cake box extend dan ti in cái lần đã lẽ bởi tiền lúc chuan hay thì hiền in hộ thể thiam thể dan tu chuan po thì khoan aron situr kha kan extend ni chumo chuan ti hian alo lang ta ni chuanin cake box te kha alo to ve sia bangsang kha chu bang chuanin tia ke ma ina awlsam tia ka extend dan kha karon share ve le chawa in lo tangkai pui ve nge ka be sia ka channel te min lo thir sak thin tu te zong song chunga lom thu kan sei le subscribe lo te po ina min lo subscribe je la tul le nge chat du chu min lo zot zel turin karon soi du boka chuan ke ka ni emo nge pangpar chungchanga emo ke ma ina ka thiam te ani chuan in zo na te thata karon chan zel ka tum chawa zo an te po karon zo tre lo ula kan the ang ka in chang ze la ngai tun a hian strawberry kan soi lo ka strawberry jak du ne te khain ama hei ka hun nei vela in tan ron siam ka tum nga lei thei turin tom te man zo kan lei thein turin chang chanu hautan chan strawberry te alo hluwa wang lai chuan chuwang chuan bo in ya po hian tukina po khan ron zot khan oma channel atanga strawberry chap do te kha chu ni ka lo chan pa na chu ni se ka man vela lei thei tura ron wat sai ka tumanga tuna hana hun lai ta kan ya ma sengin tir lama ka soi ang khan bo in te po hi hun chet mari lang chuanin ka fapa chu lam tha se achiak te po khi han siam ka du polipota ka da thina tikhan somnga te zaten achiak ka benun lemi chu ka han zwar be thina hoina po hian chu ka initiative ni se ka channel te mino thler saka wangin in zawa chunga lom thu ka soya chuan atul dan ang zelin karon da zelanga mino thler sak zel tur po in le mino like sak thin turin in zawa in khong ena khan dil le zawa in bye bye le phot ule